Chibaile vekule tunchuma chuan kumsang ni somni kuma release Serious Man ti movie kan thlir hodon ani ayan mani chu middle class chungkwa mi ni in anupui ojanen Mumbai an khosa a Hindu nam noi nung tak ni in anun pumpui chu re theire rengin amang zawa chuwang chuan a fa te tan chuan a thei ang to ka thaber pek zela doni mani chu astronomer lar tak Dr. Arvin a personal assistant ani a Masia po chu mitsapo tak ni in anwai thok tu te chu chialo ang main angai ani Dr. Arvin a chuan van thengrenga tanga le leilung lo tla te chuan alien anom nge ni ti fia theina engamotal aken tel ringin research lian thamle hau tak tham tak nei adua nikhat chu minister pakhatin office chun lo to a experiment chungchang chu engma she thiam lo ma se Arvin a chu amirin zong takani wangin sumle paya chanpui anya lawani mani chuan chu lo mu ve vekin midang thil soi she thiam lo tu chuan ama thiam na le ngai dan chu ring helin midang zok chu thiam le fing tak angin amu thin ni inangai tabura chu ta chang chuan ni tin dictionary chiarin thumal har tak tak te chu midang ne na anin biak na alandang lamnan mana ching chhota a tongkam thiam taka thil soi kwalin Hindu nam sang takanga lana tum ta thina nikhat chu anupui rai lai chu resort a shwain pol mu thei chuan an thumua mase thoktu lokalin chu hotel a thlengte chau chu chulai muna chuan anom thei thoron chila mase mani chuan alem chanchin dan chu mang tangkain chulai hotel a thlengten ham thatnan don thei ang chu andong veta a polano pangin fia mo chu enin mani chuan anupui bula chuan chu no pangho chu chuan palina anni thosoya chuan khathau na chu zirna poimo zia shi thiam lo ho anni a chuan ni na ho chuan shi thiamin mase an upat nuwa chon chi chuaka chuan thum na ho chu annu le patin a thaber ber manga enkol ni in chung ho chu nu le pan lo ni meu chuan an ho sakna wangin an fa ti chuan swimming pool a sum sengin an chengvel mai mai thei thosoya mani chuan a fa lo piang tur chu chuan lina ni tir ve nga la tum ru hle bok anu reivak lawa chuan resort manager le thoktu te chuan a do choi chu shi chuakin ron panhnaya anman lo nan oja chuan naw lo ve der ve boka mase chuti lai chuan a tuibom chu ron ke tamaya chulai muna omte chuan a fapa du om tak chu an char sakta ne adik sonari du ber roi me win mani chuan an pole kha tur ziakin tlani chola langal bok an fapa chu minga adi an sa a adi chuan bengdar vo in lekha thiam theilo takani mase nu le pa te chuan an duat hle a adi an kumrukatin chuan Christian school changklung taka an shwaya zona hote ten lo zo chuan adi chongoi ringa chulai muna admission mutur chuan no pang IQ an enwangin an king ve talawani school danga kal le in Dr. Arvin tir anni thomani chuan soya mase Dr. Arvin chu kolin engma thu ziaron kin tir lole mani chu anin wanga tongka shilani thon cheta a mani chuan in biak na chu lo ngai tharu ve veka an puin a fapazirna turangai pui mosak lo chu athinarim hle ani press conference a Arvin chu khwalian ani a mi puizinga tang chuan pakhatin engtinie alien ti chuan khovelan lo lu to ni ti achian thei ti chu pakhatin ron zo chuan Arvin chuan chiang lo takle shia thiam har taka changin chupa zo na chu zo na mol takani tho soizuya mi puin kutan lo beng zui dur dur mu chuan mani ril ro chu a khoi hle a ngai to azui ta a thainga muza taral nu chuan adi chu tukver pon lam enina thuwa anjir tir tu nuin class lak lai ngai saktura ati chuan adi chuan anjir tir tu nu chu khovel chan himna ta neng wanga mishing ti chu oxygen siam chuak thei tura chlorophyll manga chiu mai lo nge an ni ti chu zot ta a kumruk mi lekin chu tianga zot ta mai chu anjir tir tu chuan makati in chan ngai na shelowa ko chuakin maths problem ho tak chok turin ati a masi adi chuan har sa zong in a chok ta da ya anjir tir tu no chuan arun luinia ngain principal office a shwai ta a edi chu ama lo nar tu Christian school a chuan alo lu jeng ni in a kumphu lawa mithiam chungchuang tak ani in an class at thaberani an school in chuan ber lo ni to bok principal chuan anu le pa kowa afa pathiam na chu fakluamin Christiana in le chuan full scholarship an pek thei tur thua soitel bok principal chuan zoi oi takin an fapa wang chuan an sa khwana thak tir atuma mase mani chuan principal chu nyalin school dangin an somna tam tak le khabu
abel khom chu a entira principal chu tomin adi chu an skula lu ching turin le zirna sen so engma choi lo tur chuan anin soirem ta ni no pang fing chung chuang bik tak chung chang chu dar tranin media company pakhat chuan an chena venga chuan adia interview tumin an pana maktak main adia chana harle un tak taka zira interview tu in zona zo bela piang chuan adia chuan arvina ti angchia khan moi lo le za lo tak takin na chang ta chena mase interview lo clear tu te chuan chutianga no pang chung ko har se taka tanga lo thang lianina a ayu pa le du zir thei jok te aya thiamna le finna na se taka nei chuan ngai vin zoka chu interview tang phei chuan adia chu alar ta hle bok an thenom khoveng te chuan thalak pui tumin an panchan ta a milar tak angmain an chei bol tan ta der mai chumi zan chuan mani chu kong sira thilzwar hne na kalin primary school question paper alina man chu pe a mani chuan exam don piangin adia pakhat na ni theina tan question paper alei za hi lo ni chumi ba ka zantin adi chu quantum science alo volunteer china edi chuan chi thiam alvin apa thu oin azirzi a abai ha sa chu asoi chuak mai chin zona zo belan tuma piang chuan a thin rim der ta china ni chutiang chuan an pa fa chuan mi pui bumin adi chu mi bi kangin alangta a masenu chuan engma shat pui lo thung pa fa politician lar tak anuja le apa ke safat chuan adia lar na chu anham thatna tan manan du ta a mani chu tlonin an maluka in than lo om tura chuan adia puinan dil ta ni adi chuan anuja project chu tha ti thole atui pui thu mi puisha ta soi turin an du a chumi tan chuan adia chu loman thatak tak an pek tur thon tiam bok mani chuan lo rem ti ve mai boka adi ti turma saber chu an chen na kot khlera chu party ten an chei tha theina turin le in thazok sa a damdoin le school an din theina turin an chen na inte chu tiral turin amin angai ta ni adi chu an thenom khoveng te ma chuan thu soi tura somani ta a mani chu abul loka insang tak chunga lo omin afapa bengda rang tak waring atang chuan a rokin afapa chu alo be pop renga apa puinein adia chuan thu thatakina soi theita ni mi puite chu ming sign tura min thein anni chuan anwai ai chuan adia chu fingzo kan ngai veka wangin a soi piang chon pom vek mai ani zan kha chu adia thian thaber le an thenom ni bok sayali chu a fel wangin anu le painan hau ship maya shimna tan pon om tur chuan an ti hialani adia chuan anin chung sang theng chuan zui chovin an exam le huna chuan fulma ka mu theina na pui tur tho tiam ta a sayali in athu soi oi vak lo te mu chuan adia chuan mi fing le thiam bi ka ni lo thole apain zir tura te pianga zir top thin thole an exam a pianga an chit zia tho cho shil tamaya tuma shil lo turin atiam tir zui bokani atuk zinga chuan ama zana thila soi chwa wang chuan adia chu omanuam lova apa chu an thuruk chu chan thaber shil them tia zo chuan apa chuan a theilo thole a chan thaber chu anu ni thole ani pola shil lo thole an thuruk chu an pani inkar chaw ni tur thuina changa skula chuan sayali chuan midang ma adia chu mun soi turina tita a adia chuan athuruk alo shil chu in chirin akal son tamaka anuwa sayali in ngaidama dil po chuan aumanom pha chuang lo atuka chuan sayali in athuruk sha thu chu adia chuan apa shil ta a mani chuan ril rubuai takin sayali chu inchunga ashwai chawa sayali pa chu muntify to angin mani thona chuan thoka mani chuan sayali chu asoi chwa vai chuan apa chu anho chwa tur thua shil chuan anun na chala soi chwa lo tur thu soin skula adia po chu chai tangai lawani atuk chu arvina tan chuan ni poimo tak ni in kumtam tak chung research lo nei to hlotlin le tin lo an shat nan turni ani a wansanga air balloon thlo tirin alien ho chena tanga thil nungman fon tuma ma sen hlo chamta ni an fan dun zong chu atop ngal vek dona wangin arvina chuan chu mi channa tan chuan report lem siamin an hlotling tina puang ta a report mani na mu chuan afapa school lu na tora apui du lo thum khashi chuakin athung rul na tan a report dik tak chu thunei tu te kuta a the lut ta a arvina chu bum tu a puin an ban ta ni chialo angmaya chi chin tu apu chu tianga tile thei chu mani chu alom ru hle bok mase akar le lokmaya chuan adi te chena chuan arvina chu program pakhata khwalian turin an soma arvina chuan adia chu muin mibi kanilo te ashangala mani chuan tuma shil lo turang yenin a hna lak le sak tur thotiama arvina chuan chu tianga thei chu ring lo na a chan sapeta a afa paming chiat na laka hum turin mani chuan anuja chu muin arvina pui turin angen ta a anuja chuan an partia hlok na lo tora ain rol do lo tho shil zit na a
mani chuan min thein Home Minister lekha tur anuja chuan ziakin Arvina project chu lakaltir turina titani Arvina chuan adi chungchang chu azep sakve tabok adi chuan atoka thu soitur chu abai ha theimai lawa mani chuan beidong takin adi chu hau shepa zir thatur chuan atireng bok adi chuan pressure na sil tuk chu zo lovin aril rutrisel na ngong theizonga lem chan reng chu aning to hle ni athu soi hun chu lo then chuan adi chuan asoi mu mal theitalawa anarvas emawang chuan ni khoshelovin atluta hialani ina shwai hong halani a anuja chuan dam watura adu sakna hlanin chumi karzong chu ti toranga thoshil tel ngala Science and Ministry chuan Arvina chu lak le tan rem ti a chuti rwalin ama hek tu chu mani thawani ti a hri chuak tel bok athin rim emawangin anuja le apa bula chuan mani le adi thuruk chu le kha ziakina thonta a anpa fa chuan mani chu bumtu an pu a mase an partin mual photel dona wangin exonero an langam lawani mani an ina thlen chuan adiaril ruchiang lo noe lo om chu mu a chabang theilovin atok maya athu soitor chu achampa ringa mani chuan thuchungin afapa in kalkwal pa a athu soitora cham chu a en ringa athil ti poizia chu hri chuak ta ni adian alu banga so chuan a hlau thong ta emema chuti lai chuan oja lo lut ve che in thil omzia chu zota mani chuan thudik tak chu shil ve ta ni oja ri runalu tuk chuan aniang pasal ne ai chuan shal bolo ni jok se du thua soi hiala mani chuan antana engkim chu te ni thua soi chuan oja chuan ama masial wang chawa te ni thuina changa mani chuan beidong takin engkim ti top dan tur chu ngai to ta a atuka chuan art museum a Arvina in mu puya soma Arvina minister hena tanga recommend na lekha don chu pe in Arvina chu anni na ngai chele turin anroi le don he lo ni mase Arvina chuan thamna du lo tho soi chuan mani chuan engma phodet lo thuin a chang let ve thung anma tak chuan lo nei mi rai puarin afapa kai lai thala ka oma mani chuan chu thala ka mi chu anu ni thole mi panau pang chu amani thua soi chhuaka kumsa ka zakwa somkwa pakhat kuma British thala thiam an khwa local khan thalak nal ber chuan chengsing khat an don tur thua soya mani nu chu thala ve turina wakala mase lo nei mi tan chuan asa that thon lo shilawangin mani pa chuan chong ngi tirin karni chungin kezinga lai mai apai pha ta a chumi nu chuan thla chu la in chu British pa chuan pakhat na la in cheng noi hne donga mani te chung kwa chu an lo man tur a pe ve bok chu paisa chuan mani chuan school akal ta a mase ni tam tak chung chonghei to anu chu dam lovin afa pashin tharnen chuan an boral zui ta ni Arvina chuan mani chu afa palot linna ta na do ta nung ti a thithiam ta a puiturin aril rosiam fel ve bok Arvin le adi chu TV show a anin landon ta a mase Arvina chuan no pang chu thla zalen turle no pang ani anga hlim taka nun tir turin media ho chu ngen ta ni antum dan chu hlo tlingin adi chu dot manga anuna ngai talawa chuba ka sarkar skula an phak to ka sonin adi chu zirna lama po no pangtlang lon tak ani bok tin adia chu ahlim to hlebok an pa fa po chu hlim takin anom don ta ni khati zong kha he movie a kan en ho tur chu ani a